2026 celebration a kan khuallian zawng tak Pu Pi Lalchhanzova, Honourable Minister, Food and Civil Supplies, Government of Mizoram member te, ka nurse pui zawng zawng te, zirna lama hotu in hrang zirna in hrang hrang atanga hotu lo kal khawm te, senior nurse leh pensioner te, Sawrkhara thawk mek leh mission leh private a thawk te, students te, in zavaiin International Nurses Day duhsakna chibai ka hlan a che u. In ha em em thin, a chang chuan in rilru te pawh hmuh a lek lek thin tih ka hria. Tin, zirna ina thawktu te pawh a nih na takah chuanin Indian Nursing Council hian minimum norms a prescribe a, chu chu kan tlin loh chuanin recognize theih loh kan ni. Chutah chuan i minimum norms a institution run hi an nei deuh vek mai a, chuvang chuan zirtirtute pawh hi in tha em em, institution, school dang te, discipline dang te institution ang hi kan ni lo a ni tih hi kan hria a, chuvang chuan vawiin ni ah hianin Nursing Directorate aiawhin ka chhuang chauh a, nurse te hi in hahna hi kan hria a, kan i. Kan ngaisang tak zet che u ni tih kha kan belh duh a, in vawiin hi he International Nurses Day kan lawmna ni ah hian profession chak zawk, thuam chak zawk, empowered and supported profession kan nih chhoh zel theih nan te, hmathlir that tak mai a kan hma a chona lo thleng te, Inpeihsa ata hmachhawn thei tura vawiin ni hi min fuih phurtu leh min inspire tu ni se tih hi kan duhthusam a ni. Inzavaiin International Nurses Day duhsakna sang ber ka hlan a che u a lo e. Vawiina kan release tur hi seventh edition a ni tawh a ni. Hliam enkawl danah te thlak danglam a awm zeuh zeuh thin avangin chumi mila update zel chu a ni tih an inhriattir nghal bawk e. Tunah chuan host ina a sawi ang khan first aid book kan lo release ang. E, lawm takin ka tlang zer e. Tunah chuanin Registered Nurse Midwife te tana sticker Mizoram Nursing Council in an siam kha release na hun kan hman chhunzawm leh dawn nia. Mizoram Nursing Council RM, RNM sticker ka tlang zer e. Chief Guest chungah kan lawm hle mai. International Nurses Day 2026 hmang tura local zawng zawng te chibai ka buk cheu a. Kumin 2026 Nurses Day theme te hi a chhiar nawn tham ang reng khawp mai a, Our Nurses, Our Future, Empower Nurse, Nurses, Save Lives tih hian thil pawh ropui tak a nei a ni. Vawiina he International Nurses Day lawm tura lo kal zawng zawng te kan program lo hman tawh danah khan opening song Synod Hospital Durtlangin an rawn nei a, an thiam hle mai a, Devotion Mrs. Lalchawimawii ex-President TNAI in a rawn nei a, Presidential Address Professor Lalfamkimi President TNAI a ni hi record ka lo hmuh danin Nurse zinga Professor hmasa ber leh awmchhun ni mek niin ka hria a, a ropui hle mai. Tin, Doctor Lalrinhlui, Chairperson, Nursing Education Committee, TNAI in Introduction of the Theme te a rawn nei a, Introduction of the Theme te pawh kha han zir ho a, sawi ho te pawh thil chak awm tak a ni a, tin, Pi Lalchhanhimi Joint Director Nursing in kan Nurse Association te pawh kan kal zelna leh sawrkar nena kan thawhhona leh thil pawimawh hrang hrang te a rawn sawi bawk a. A programme insiam dan hi inthiam ka ti khawp mai a. GPS a sawm kan nih ve a, hma deuh lai thu min sawi tir hi chuan min sawmtute pawl kalphung ngaihthlak tur a tlem lutuk hianin kan thusawi te pawh hi ti famkim lo ang reng khawp mai a. Kei in han sawm a, a department ang zawngin in sawi tawngin Food Civil Supplies, Revenue, I and PR, Printing and Stationery tih vel enkawl tu ka nia. Nurses Day a han awm daih mai kha a rem lo ang reng chuan ka hria amaherawhchu hei hi chu social worker tih takah engkim maiah hian a rem deuh thlup hian ka inhre ve deuh hrim hrim bawk a, tun tum inhma ka lo lang tur pawh hi ni danga ka thusawi tur aiin ka inbuatsaih nasa khawp mai a, kan nun mi buaipui nasa bawk a. I zan lam atang ka thawm hah tur buai la buai a, zing lam nei in a innawt ṭup ṭup mai a, nurse ho te chuan thil an chik teh mai nia aw a ti a, zing lamah mithi te an awm leh nen khan an chhuak leh a, hun rei chu ka hmang lo tur a ngai ila amarawh chu thahnem ka ngai khawp mai a, helaia ka lo lang ve hi eng emaw ti taka hlawkna kan neih phah te kha ka beisei ve deuh a. Heta data lan danah chuanin 1965 atanga International Nurses Day hman a nih atang a chhut chuan kum 61na a ni a. 1974 atanga Florence Nightingale-i piancham May 12 kan hman tan atang chuan kum 52na a ni a. Tukinah Pi Lalramliani Vice Principal retiring College of Nursing Synod In Vanglainia article a ziah kha zing Vanglaini chhuak kan en a kha lam kha awm ka lo beisei ru deuh bawk a, a lo awm a, uluk zet mai hian ka chhiar a, a ngaihnawm khawp bawk mai a. Nurse tih leh Florence Nightingale-i tih hi hming in ang deuh a ngaih hi a ni mai em? Naupang lai atang kan lo hriat ve danah pawh niin ka hria a. In in song, in hla, Indian Nurses Song a Come let us here together stand han tih te, in We live to serve, we live to serve han tih ringawt pawh hi thupuiah thlang ila sawi vek a buai kha nia a ril hlein ka hria a. Organisation for Economic Cooperation and Development Survey chuan nurse te enkawlna hian damlo te ah damna tha zawk, hriselna tha zawk a thlen a ni tih te research uluk taka an lo tih tawhna atangin kan hmu a. Tin, Bachelor degree nei nurse, BSN, 10% a an pun hian thihna hi 7% velin a tla hniam a ni tih te kan hmu bawk a. Kan hotute pawn a train chhuak ni chiah si lo, damlo lo enkawl ve mai te an awm thin a, khang kha fimkhur a ngaihzia te pawh an sawi a. Train nurse, bachelor degree nei kan ti dawn nge a technical mi kan ni lo a kan sawi fuh chiah lo mai thei a. Engpawh ni se, train nurse 10% a kan pun hian thihna 7% velin a tla hniam tih a ni a. Tin, khawvel ram changkangah chuan za zela 80 chunglam te nurses hna thawk an ni a. Keini India ram ram retheiah chuan nurse population kha kan la sang lutuk lo va, chungah pawh chuan hmalak na tur kan ngah hle mai a. Tin, PhD nei hi paruk kan awm tawh niin a lang a, tin ka sawi tawh khan professor te pawh kan awm tawh a. Nightingale Award dawngtu pawh 17 lai kan lo awm tawh a, tuna dawng in rawn sawi leh kha a tel nge ka hre lo a, chumi kha chumi chu chhiar tel ila 18. In ni chho mai thei a ni. USA, UK, Canada leh Australia economy te chu nurse te avang hian a hrang nasa em em a, an sum leh pai pawh kha lamah pawh khanin an invest nasa em em mai a. Keini ram hrang lai Mizoram, India te pawh hian nurse te avanga kan economy thanna hi kan hmuh ngai lo a, chu lam zawnga hma kan lak chu a tul hlein ka hria. Pi Chhandami khan umm Pi Lalchhandimi aw Pi Lalchhandimi ka mit a fiah lutuk a ni. A ni lo lai deuh ka lo en pawh a ni maithei. Umm Pi Lalchhandimi Joint Director Nursing khan India ram pawna nurse te kan la intir chhuak tam chho deuh deuh mai thei ni tih te kha a sawi a, sawi tho tawh in kei chu tih loh pawh hi ka nei vak lo a, ram pawna nurse ni tura chhuak te hi a funding lam te ka lo buaipui ve a, Singapore a kal mek te an loan lam te ka lo buaipui ve khatiang vel a, a kan nurse te foreign a hna tha zawk an hmuh theihna tura Mahni theih ang anga lo ti ve ka ni vang hian kha lam hawi zawng te pawh kha a tul a nih phawt chuan thawh ho dan te awm em tih te kan la en chho zel kha a tul khawp in ka hria a, bank lam te pawh hian tiang loan hi pek hi an harsat em em mai a, bank in loan pek an lo harsat viau chuan mi thil phal te lam zawk atanga a loan ve ang deuh te pawha ngaihtuah pui mai te hi a tha lo maw aw tih ngaihdan te lo nei a. Keimahni NGO kal tlang pawh lo fan ve tawh thin kan nih bawk avangin in profession hi ka ngaihtuahna hian a thlir thui khawp mai a, sawrkar kan awm ve hma pawn ka sawi nasa thin a, nurse profession hi hna zahawm leh hna ropui em em mai, khawvel ram changkang zawk tena an mamawh tawp theih loh a ni a, Mizo nurse te phei chu sawi dan chuan kan kut te hi a dam em em mai a, Damlo enkawlah hian kan fel a an tih vang hian mi tam thei ang ber hian nurse hnai zir sela Mizoram chhungah leh India ram chhungah kher lo pawh khawvel ram zau zawkah job opportunity tha tak a ni. Tiang zawng te pawn a ka lo sawi ve thin a, vawiina inhma a ka rawn lang hlawn mai hi a mak ve ang reng khawpin ka hria a. Heta ka rawn thlen hmain ka rilru a sawi chhuah ka tlak chu niminah GBCC lamah Tawngtai Pasal Camp lamah Central Welfare Programme-ah ka zu tel a, thalai rual Mizo nula leh tlangval ruihhlo ina tihbuai mi 670 bawr vel an thu thup mai a, an leinat awm hlein ka hria a, thu te ka zu sawi ve a, ka ngaihtuah chu ni nasa em em mai a, vawiin erawh chuan Kan ram tana thih pawh huam Covid virus a len nasat lai pawh in a tawm ve thei lo. Fa te pawh awm hlei thei lo a, mahni lung pawh thlahlel hlei thei lo a. Kan ram tana inpe rual, kan sipai rual te, kan hnam kan ram chhan tura thawk chhuak nurse rual te hmaah a ding dawn a. Nimin lama ka hun hman na nen chuan a inang dawn lo ang e aw kha ka ti a. Vawiinah hian in hlutna kan ram tana in pawimawh zia hi hrilh nawn in ngai loin ka hria a. Nurse hna in zir dawn tan atang hian hrehawm tawrh hi in huam nghal hle tih a chiang a, in inpekna a thuk a, missionary rilru pu tak takin he hna hi in thawk a ni tih hi Khat rual a ni lo a ni. Florence Nightingale hi in hre kei ai chuan in hre daih zawk ang a, 1920 a piang a, 1910 ah boral a kum sawmkaw mi niin chatuan ram min pansan ta kha a ni a. A chanchin te ka lo chhiar ve a, Crimean War lai 1953 atanga 1956 velah British sipai indona a hliam tur te khatiang kha enkawl na buai leh mai a, damdawi in thianghlim lo te An tifai a, a enkawlna eng eng emaw te an tifaiah khan mithi rel pawh kha 42% atangin 2% laiah a tla thla hle a ni tih te a data ah khan ka lo hmu ve a. Florence Nightingale-i chanchin kan sawi lo thei lo va, nangni pawn in sawi ho nasa ka ring a, tluk ila. Engthu nge sawi la tha ber ang aw tih ka ngaihtuah a. Pathian thu sawi thin ten an sawi ang deuhin keimah khan nizanah pawh ka inbuatsaih hlei thei lo reng reng a, kan nu hei helam phei chhiar rawh min tia a, ka inbuatsaih hlei thei lo. Keimah rilruah khan eng emawni nghah nei ve tlat khan ka inhria. Tichuan scooter in scooty in Kanan vengah mithi pawn hmuh ve turin ka tlan thla a, Dawrpui veng thar ka thlen thlak vel khuan ka rilruah khan thil pakhat kha a lo lut ta tlat mai ni. Hlim deuh mai ka haw chho a, chu lam chu ka sawi dawn e ka ti a. Florence Nightingale hi a pian atanga chhut chuan vawiin kum hi kum 206 na Kal ta khan Florence Nightingale-i kha khawvelah hian khawvel eng a lo hmu ve a ni. A thi tanga chhut let chuan kum 160 a lo ni tawh a. Florence Nightingale-i award te kan inpe a, nurse hming tha leh taima te chutiang ho tan chuan kan pe thin a ni. Kan ti zel ang, hei hi chu a kal zel ang. Ka rilru lo thawh dan chuan Be the Florence Nightingale in you. Nangmah a Florence, Florence Nightingale-i, Florence Nightingale-i, umm. Kum 206 kal ta daih a lo piang tawh. Kum 160 kal ta daih a khawvel min lo chhuahsan tawh kha. Nangmah khan a la nung reng a ni. Nangmah kha Nightingale kha a awm a ni tih hi ka thinlunga a lo thawh dan a ni. A thawk ropui khawp mai, a entawn thlak. Vawiin thlengah nurse te hringnun zinkawng leh in profession ti ropuitu a ni a. Amarawh chu nangmah ah khan Florence kha i chiah tir ve thei a ni. Nangmah ah khan amah ang kha i par chhuah tir ve thei a ni. Ani pawh Pathian mihring siam ve tho. Nangmah anga mihring ve tho. Khawvelina a tha zawnga hriat rengna tam tak neitu a ni a. Florence ang hian kan lar ve kher lo mai thei, kan hming tha ve kher lo mai thei. Amarawh chu nangmah khan amah ina a neih mihrinna kha a awm ve tho a ni. A hniak hnung zuiin, a tihdan te entawnin, a tih aia tha zawk te pawhin ti chho thei turin nangmah a Florence Nightingale-i awm a kha chhawm nung ang che. Midang fuihna kawnga thusawi nasa leh tul tih hi ka ni a. Vawiinah pawh nurse veteran tawh, veteran nurses te hun puma kan ram tan midang tana lo inpe tawh te inhmel ka hmu a, in zahawm hle in ka hria. In inpek lohna te hi kan ram hian nasa takin a lo thatpui tawh a. In hun te, in Nightingale-i kha midang tana malsawmna ni turin in lo hmang tawh a. Chu chu thangthar zawk nurse te pawn nangmahni tangin zir tur tam tak an nei a, an zir mek bawkin ka ring a. Nangmahnia. Helping spirit, helping zeal, midangte tana malsawmna nih tumna kha i tiak chho zel hun a. Kan chhuan em em Florence Nightingale-i hniak hnung zuiin nangmah Nightingale-i kha chhawm nung zel ang che. Nangmah khan a nung reng a, nangmah khan a awm reng a, nangmah kal tlangin Nightingale-i khan nurse hna hi vawiin thleng hian a la thawk a ni tih hi ka message rawn chu ni tlat a ni. Chu rilru kan put chuan kan vai mai hian hman tlak em em vek hi kan lo ni a. Mai hian mi tha tak leh nurse fel tak, thiam tak, biak nuam tak, midang tana inpek ral thlap pawh hreh lo, chutiang mi vek chu kan lo ni. Chu Nightingale-i nangmah awm renga chu a par vul renga i enkawl that phawt chuan i pension hnu thleng pawhin Nuam ti takin hlim nun i hmang a, nurse i nih lai mek pawhin chutiang chuan hun i hmang chho dawn a ni. Nightingale i ni ta se engtin nge a ti ang le? Tun anga hun khirh leh harsatna hi tawk ve ta se engtin nge a ti ang le? tia kan ngaihtuahna kha kan sen thiam a tul hle mai a. Chu chuan kan rilru vawiinah min kan thar se, min visit thar se tih hi Pakhatna ka rawn sawi chak em em a ni a, tui deuh a sawi pawh ka chak viau mai, a mawh chu hun a tam si lo va. Tin, in zinga ka rawn thut hnua in hun hman te ka en a, in hlasak te ka ngaihthlak khan nurse te hian harsatna hi in va han tawk tam dawn em aw ka ti. Pasal nei fuh loh deuh deuh te pawhin awm ve nga te ka ti a, ka ngaihtuah kual nasa mai a. Pasal nei fuh deuh kha chu in van leng a, keimah ang vek kha in nei dawn bawk si lo a. Tlema pasal a thik thu chhe deuh te pawh an awm a, chi hrang hrang khang te kha enkawl tel vek mai kha an ngai dawn si a. An chauh chang leh mut chak chang leh fate enkawl chak chang chi hrang hrang kha In nei dawn a ni. Chung ho chung nun zawng zawng chu in han kal tlang chho a nia. I va han chhel teh lul em ka ti. Tichhan khan a thusawiah khan a rawn sawi a, tin kha kan thu dun bawk a, eng eng emaw min hrilh bawk a. Aw lehlamah chuan in organisation hi Trainers Association of India ni Famkimi kaihhruai te pawh han ti la, Professor Famkimi an ti deuh kher ila maw? Enge ni a rilru dam lo zawnga ngaihthlak tur a ni miah lo nia, in lama ka ṭan vang a nia. In pawimawh teh lul nen in tel lo a damdawi in pawh kal theih miah lo lai hian Invoice hian ngaihthlak a hlawh tawk lo em aw tih hi ka ngaihtuahna a lo lut a ni. Suggestion tam tak in nei ve a, sawi duh tam tak in nei ve a, chungte chuan ngaihthlak hi hlawh chho zel sela tih hi tul ka ti hle mai a. Chumi chungchangah pawh chuan Health Minister-ah te ka theih theihna ka lo pawh khan tan A lo la ve ang. Keimah bikah chuan ka kalpung ve hrim hrim hi hei revenue te ka enkawl ve a, supplies te ka enkawl ve a, WhatsApp group hi kan siam a officer rual ho zawng zawng nen hian in duh duh rawn vawm lut ro ka lo chhiar zel ania. Department tana tha tur leh vuivaina zawng zawng kha hian WhatsApp hi rawn ti tluan tluan a ke ka lo enkhawm thin a, nuam ve deuh a ni. Nizan hmasa maia Prime Minister lahin work from home te rawn ti leh nghal a, Supply Minister tan chuan vawiinah inhma thu rawn sawi pawi hreh awm ang reng deuh a ni. Khawvel hi economic lamah oil tih leh gas tih te kan harsa chho zel lo tak tak em a ni. Prime Minister hi zam liau mai a, kan Supply Secretary IAS Vaipa hnenah pawh hei kan Prime Minister thupuan hi lo zir chiang teh, thil rei rei hi a sual, a thusawi dan hi sual lo sawt viau mai ka ti a. Khatiang deuh khan inrawn tawnna sawi ho tamna level ah hian Trainers Association of India hi in dinhmun hi ngaihtuah deuh chu in ngaiin ka hria. Chu chu ka hmuh dan chu pakhat a ni a. A mimal anga harsatna in tawh te, hospital setting a in thaw in harsatna te kawng hrang hrangin tam tak a awm ang tih kha chu ka rawn hmuhpui chauh a. Family problem te pawh a ni maithei a, health issue te pawh a ni maithei a, kawng hrang hrangin harsatna in tawk hle lo tih hi chu a chiang khawp mai a. Chu chu inzinga ka lo tel ve hian a vawiinah harsat ve deuhin a awm tihna pawh a ni miah lo nia. In organisation kal zelna turah hian advice te pawh ka nei a, chu chu kan sawi nghal lawk ang a. In organisation in enkawlna zelah kan hotunu Professor pawhin min lo hriat nawn sak se i famkimi pawn lobbying kan tih te hi taima lo a siam kan hmu dawn a min lo hmu thei lo a kal tawh lo mai ang tia hnar a khawn ang vawng vawng a tawp daih lo tur a ni. Kan Health Minister kan phone a min a pick up lo a tih vang a maw te a thinrim ngawt lo tur a ni. Ka sawi tawh kha kei chu kum 20 chuang ka lo thawh tawh tawh daih NGO a ni a. India ram leh India ram pawn leh a hmun hrang hrangah funder te ho tawn kual reng reng hian project fight chhuah tum hian ka lo bei nasa tawh khawp mai a. Mihring kan va dek dan, kan va nawr dan, kan va approach dan a kha A mihringte zir leh a pawla zirtea kan ngaihtuah zel thiam chuan mihring biak ei theih loh hi tumah kan awm lo. Kan tui zawng leh kan tha kan tih zawng riau mai mi min rawn dawr hi chuan tum ai thui thui hian kan lo fel ve mai a. Khatianga kan organisation kal zelna turah hian beidawng reng reng suh kan ram hian a mamawh cheu a, khawvel hian a mamawh cheu a ni. In tel lo chuan he khawvel hrim hrim hi a awm thei lo hrim hrim a ni tih hi in hriat ka duh khawp mai. A dawt leh ah chuan khawvel hi khawi level ah pawh hian a fair lem lo a ni tih te hi pawm ang u. Khawvel hi a fair lo a ni. Thurintu pakhat chuan khawvel hi a fair lo, Isua Krista ngei pawh sual nei lo pawh kan lo kheng bet duh a ni an ti. Chutiang khawvelah chuan kan awm ve bawk a ni. In hna harsatna te, manganna te, ah eng eng emaw discrimination te pawh a ni maithei, salary matter te, service matter te, thil tam tak in lo hmachhawn a nih pawn khawvelah kan la awm miau a tia rilru nat lutuk loh te pawh hi kan zir hi a tul mang emaw tih hi ka message ka ngaih pawimawh em em a ni a. In beisei angin sawrkar in a ngaihsak tha tawk lo deuh chauh a ni maithei a. In tum angin in thawhna damdawi in emaw ah in chunga mi te pawh a ni maithei, kawng hrang hrangin in co-worker te pawh a ni maithei. In tum anga tha care in dawng lo palh a nih pawhin khawvel hi a fair kim tak tak lo a ni tih hi pawm thiam te pawh hi a tulin ka hria. Tin khawvel hi adversities a nasa lutuk a, thil inthlak thleng te a nasa lutuk a, kan pawm dan leh kan hmuh dan leh kan duh dan te a danglam nasa lutuk a. He khawvel danglam zelah hian nangmah kha i pawimawh ber a, keimah hi ka pawimawh ber a, khawih chet theih loh, tih rilru nat theih loh, tih pangchan theih loh khawpa keimah zawka hi ka inbuatsaih mai loh chuan ka hna hian a lo tui tak tak thei lo a ni. Min a min duat diak diak thei loh hun a tam daih zawk a, mi min support reng thei loh hun a tam daih zawk a, chu hunah chuan keimah hi nghet takin ka ding ang a, keimah a Florence Nightingale hi nghet takin ka dinpui dawn a ni, kan tih ngam hi a ngai mang aw ka ti. Chutiang rilru kan put tlat chuan kan thianten min kalsanin a maw, kan hnathawhna a harsatna pawh tawk ila, keimah zawk kha ka tum a ka chian tlat a, nghet taka ka din tlat chuan ka tum kha ka hlen ngei ngei ang. Khawvel. Recognition eng emaw mi fakna emaw pawh dawng vak lo mah ila, mihringte min siamtu, mihringte min hmangaih em em tu Van Pathian khian a lo chhinchhiah vek a ni tih hi hriat reng. Chu chu pawm reng tur. Kan hnathawh tha te hi min an hriat kher pawh ngai lo. Mi hriat duh mang, mi hriat mang lo tura thawh te hi tih tam zawk mah mah tura man chu ka ti fo thin. Lehkhabu ziaktu pakhat chuan thil tha a ruk a kan tih, mi ten hre lo se kan duh, a ruk thei ang ber a kan tih, mi ten an lo hriat leh si hi a lawmawm duh khawp mai a, a dik bel khawp mai. Kan thil tha tih te min hria se kan tih leh lutuk na hian khawvel hi a ti hrehawm a. Fakna leh appreciation, recognition kan phur lutuk na hian mihring nun te kan hna te hi a ti hrehawm ve bawk a ni. Chuvang chuan Nurse Association te, Trained Nurse Association of India, Mizoram te vawiinah hian inzinga hun hmang tura min sawm takah chuan thahnem ngai takin inhring nun hman zelna tur atana intangkai pui thei tur te hetiang zawng khan ngaihtuahna ka rawn hmang a ni a. Tin, tlangval hming Thankima Sangthangkhua Sangthangkhua Sangni pakua khan a boral a. Chu chu helai ka lo kal dawn tih ka hriat khan social media ka bih thuak thuak a, he tlangval hming Thankima hi khawvelah chuan a awm tawh miah lo mai a, amaherawhchu chu Mizorama midang tana mit donate hmasa ber kha a lo nia. A va han ropui em aw, nurse ho chuan an hre tawh tho in ka ring a, sawi nawn leh ka va chak em ka ti. Inzinga a tawp lama kan sawi tur chu van kawt chhuah khian engtik ah maw chuan kan la kal vek dawn a. Building engzah ngei sak i account ah ah pawisa nge engzah nge awm tih lam hi van lamah khian min lo zawt vak lo angem aw ka ti a. Chuai chuan khawvel leh awm chhung khan eng anga nasa in nge i mihring pui te tan i in sacrifice leh tih hi khiauah khian min zawh hi ka ring tlat mai. Eng ang thil tha nge khawvelah hian khawvelah khuan i hnutchhiah le tih hi Pathianin min zawh zawk ka ring. Kan tih hunah engmah kan chhawm thei lo te kan ti mai mai. He khawvela thil tha kan tih kan chhawm chho dawn. Chu chu van kawt chhuak hian min lo zawh hi ka ring tlat a ni. CNN din tupa in a thih dawnah World Health Organization tan dollar tam tak a hnut chhiah tih te kha helai ka rawn kal dawn kha khan chhiar leh bawk a. He khawvela kan awm chhung hian kan awm lo hnua khawvel lo la chen zel tur te, thang leh thar lo la awm zel tur te tan khan eng thil tha nge kan hnut chhiah leh tih zawk hi kei chu kan infuih dan tur niin ka hria. In profession in thawhna ah ngaihsak in hlawh tawk lo mai thei. In duh ang tak pawn in awm bik lo mai thei. Amaherawh chu nangmahni vanga damna chang te hian Van Pathian hnenah lawmthu an sawi thin a. Chu chuan Van Pathian khi a thleng pha a ni tih hi ngaihtuah nawn ula ka duh ni. Chhanzo Minister kha i ni ve a. Hei hi rawn thleng ve ta hlawl mai a, revenue te kha engtiang a nasa in ngei siam that hman le? Supply department te kha engtiang in ngei siam that hman le? Tih hi min zawt zawk in ka ring. Kohhran a i attendance tih lam kha chu ni vak lo mai thei. Mawhphurhna min pek hi engtiang chiah tha in nge kan tih le? Khawvel generation thar lo la awm zel tur tan he khawvel hi chenna tlakah kan hnut chhiar ve em le tih hi kan inzawhna tur ni ber hian ka hria. In hnathawh ropui zia te, in missionary nih dan zawng zawng te ka ngaihtuah hian chu chuan ka thinlung hi a hneh em em a. Abrahama hnenah nang malsawmna ni ang che. A tih kha. Nangni chu in ni nasa khawp mai. In profession hi midang tana malsawmna nihna profession a ni a, Pathian lawm zawng tak a ni. Chuvang chuan harsatna, adversities, karah pawh chhel taka awm zel turin vawiinah hian ka fuih duh cheu a ni. Come, let us here together stand tia a chang pakhat hi ka la chhuak a, With gentle hands the sick to serve, attending all with heart and nerve, from duty's path we shall not swerve in dangerous hours. Attending all with heart and nerve han tih te a va han ril em? Kan dam sam lo emaw, kan hah deuh emaw, Kan rilru a nuam lo deuh a maw? Eng pawh ni se. In dangerous hours, eng anga hun harsa leh khirah pawh kan tih tur hi tlan chhiatsan lovin kan thawk zel ang tih hla nurse hla ni mai ang aw awlsam zawngin hetiang in lo nei te hi lawm ka ti a. Min programme pawimawh taka kei min sawm hi ka lawm em em a. A tawp ber atan International Nurses Day 2026 chibai ka buk nawn leh cheu a, duhsakna sang ber ka dan a che u, ka lawm e.